kum sang ni som ni panga kan mang chho zela hemi kumain setan an ti chiat che atumna lian tak laka hian ne na I chan thein turin thil pakhat chau soi kan duwa mi hring chu kan in ngai ang zel hian kan ni thina ni mire thei tak po ni se enga mo tak kala ni ang ti ru ru ani tat chuan a to pa chu enga mo taka a chuak thina mi ro pui tak chung ko chuak po ni se ama ai ngai niam tat chuan enga ma a chuak chung lova mi hi kong sia zung tok le ka le ngai chu zung tau tau reng maya zuru ya au vak tur to kai ngai chon au vak ka poi ti na nei lova thil ru tok le ka ai ngai chon thil hi aru mai ani chu min har sana an to awang hin an nun chiat thon soya bi than khat ve thung chuan kha har sana emo kha ai ma han tok chung pon an chak pha an ma rian puitlin pha an ma di kha ti hriam thin thung ani chu poi mo em me chu kan in ngai dan hi ani enga ma ni lo tur kan ngai chon eng ma kan ni don lova ege mo tak kala ni veng ti thinlung kan nei tlat hi angai ni ti hi kan soi duwa setena pohen atum chu enga ma in ngai lo tura in ngai dan het nei tir che kha atum thina ni voi khat chia mi khing hi kan piang dona kan thian te chu mi ro pui tak khotlang ko khan le pathian tan po mi tang kai tak ani la hin ke ni chu voi khat pian mana kan hlu lo em maya mi ne nga man ngai lo kan choka kan chung te pon enga man ngai lo kan chok thina ni pakhat hoi om vek hun voi khat thau nei ho si hi poi mo em me chu in ngai dan thei tha ka nga ya enga mo tak in veng ti in rin kha kumida ta hi kan du sak che ni chu ril ru chu in ai ma sabera kan du a setan na pon chu tiang thilung het in ai chu hlawa ni chu wang chuan ti chiat che tuma in ngai dan kha ti niam sak che a in khiat dan pa ka soi chim che tuma ni pathian laka hlu ni in khena te mi hring laka hlu ve ni in khena te ati chia ani ngai chuan nangma hian enga ma in ngai don lowa chona le tum lian poi nei to don ni chu ka sei tum I khiat thim ka ring setan na tum lian do pakhat chu lu ni in khiat na pathiana le mi hringa kha khati chia sak che tumani he setan na technique lian lu tuk ania e atir te tang mi hringa be na ma sa berani eden huana engtinga mi hring kha aron be bularon tan kan ti chuan I setan khan in ei chuan pathiana ngelo ni don immi ta var don ti khan lu ni pathiana in khiat na kha ti chia saka tumani pathian chu ama ang po mi hring siam ve du lo middela siam tu pathian sual tak angin pathian a hlu an nia a in hriat na kha setana khan adot soi mang kan mi hringa khana zuk ti chiani chu ka sei tu min hriat thiam ka ring ti chuan pathian a hlu nia in hriat na kha ati chiat sak tlat to chuan middela siam tu am ang po siam ve du lo pathian an hriat to chuan thil sual ti kha ola pathian a rin no mahara pathian a hel kha ole em to moya suala an tlu ni chu setana navatum chu pathiana hlutna ai hriat na kha awati chim sakani chu technique chu mi hringa hian a tan ma sak ber zel ni ka khria isua min chandam tura khovera local pon setanan isu a thlem po kha nawa be na chu ani na tho kha vain rin hel tir le kha tu mani pathian fapa ini tak meu chuan tin pathiana hlu ni ai hriat na kha vain rin hel tir kha atumani chu nangpo setanan chu tiang chuna be thin che a mai chana setanan din chil kherlo che po ni se tu te emo mi hring o kal tang te tu te mo mi hring thil ti kal tangin setana hian a be che a ati chethin che a niam taka in ngai phani bible kan en chuan setanan isu a them khan a them ne silo luka bungli chang som le pathum a chuan rem chan hun dangjongin akal santa anti ema selo bible kan en khan isu khosan khen be thang khan voi khat ma kha setana kha isu ma a hringa khani ron lang to lo ani ma se voi tam tak ero che setanan isu kha them thu ani engtinge them kan ti chuan mi hring ka kal tang khanin setana khana them ani rum kha chu veteran isuan biaka an them vela ni lul loven ti vel khan isua chuan veteran ni lo ti kha khria setan kan huwa kal ro ati ni chu petero o kal tlang khan setana chuan isua kha aron them ani chu chuwang chuan I chung te o kal tlang pon ti che che tum fowa I khethiamem I chian te o kal tlang pon ti che che tum fowa imi ton te o le thil ti kal tlang pon setana hian hlu ni in khian na hi ti che sak che atum thina ni dik taka sei chuan I chung te amo inga isong te amo I thian te amo kan rama hian amo he khovela hian lu ni in khian na zong chu setanan imi hring pui te kal tlangin ka tong moi lo ne se an khoi chiat kal tlang che poni mai thei pa khoni khon wang de khoni khon wang inu le panin then wang emo visually ton wang bum nei to wang kal tlangin setanan mi hring kal tlangin he khovela lu ni in khiat ve na te tu mi lo nei ve na te enge mo tak kan in ve ang ti ai lo ngai dan zong kha
mi hring kal tang setanan alo ti che zo to che alo ni ni pon I thei ngil lo atang kumin ang ka du chu pathian la ka I hlut na hi ala tan hiam ve lowa pathian a ila che lowa malini om lo I mar huai zel don ama no om pui zel don che pathian ne in tran dun tlat chuan eng ma in ati che thei don lo che ti hi ka soi war du lai tak chu ni leilam panga chuan a tha e ka ti sak lo che har san na kha a poi ro ka ti sak lo che ina tok tok ang nol poi ni ang lumia lo pon in hriang ni ma se la chung lai ka la khil du ta chu malini om lo lalpa chu ni ma huai akal san don lo che pathian la ka I hlut na hi a chengai lo ni ti hi war ta ka khil du che chu ani a helai ka bula hian thu thleng moi tak mai a oma he thu thleng hi asiam tu thil lunga chuna lo em ani kan ina na kenai lo kal ani chuan kan in chunga hian thu thleng pakhat chhedeu to hi kan da a chiat to em awangin I ka thian te pek ka lo tu ma ka chung te kan khil chu ka chung te lu hi na em maya ka thu thleng mi pek ka lo tum kha ka en khana tha ka ti to lo sia an lut po ka ring to lo ma se kan nu chu min thila soi po soi to su I pa thu thleng siam a sak ber ania chu wang chu na lom thu thleng thar kan nei po a ina a to ta kan la da ati ni ke ma chung ke en khan moi ka ti lo nal po ka ti to lo ma se upload na chu ka pa kha na siam tu pa kha na lo o mani chu wang chu ani I hlut na hi pathiana o mani nang wa siam tu che pathiana hi na o mani ti hi hriala I chung te apon om lo mai the ania midang pun an ngai hlu lo mai the che nia ni ma se la mi chun mel tha ti lo che po ni se chang kang ti lo che po ni se lo cham lo ti che po ni se nang wa siam tu che pathiana I hlut ai a che lo ani miang phalo in hria po ni la ti hi hria la lal pa ga chen I hlu tu khoya ma pai ral phal lo che a in yang ang khan lal pa chuna du che a ka pa khan enga ti ge thu thlenga siam kan ti chen siam chana nei ka pa khan siam chana nei ni lal pa point siam chan che nei pathiana I hlut ai la ta hiam lova chu wa chu pathiana in kari a tha a pathian in kari I ching felani tat chuan eng maina ti che zo lo chenga atira ta I ne na lalpan thu soi to ira nianga ti ve atiam ve to I thinu na suang to thin kha tun akong hi zo lo ma la pathian nen in ka tha tha ni chun a to pa lalpan ala huai thengang che chu wang chun kumin chunga kan som du na che chu leilam pang chu ka sei sak thei lo che pathian in kari ti chengai su pathian in tang du ne chen eng mana ti che thei lo wang che ti hi kan soi du chu ni a Josepha nun kan en chuan lar tak mai kha Genesis sami kha kum som pasari chau ani lai khan pathian in ama kaltlanga athil tum kha khilani enga motakalani don ani ti te au nau ten chibaim buk thu te pathian in ada dan tu te kha pathian in hriat tir ani nang po kan remind thar le du che ni I payroll chhuat tir lai na mo tu nang I kuma po khan mai the ege mo tak kala ne ve ang ti suang to ngai lo wi hing hi kan om karing lo a ni ma se la kan kong zo awangin chung ga chu kan soi zak to a engen kan ni po kan ring to lo ani Josepha nun ka chute kum som pasari chok ani lai khat engem mo tak ani don ani ti kha pathian na hriat tir ani nang por hriat tir to che kha anan soi chu u nau te kan ring tel khopan oi lo khopat te lo ti chuanin mu mang na ya ti te nan chai pha kha chu tiang khop chuan anu na pathian thil tum kha a vela mi te khan an oi sak lo ani chu ti chuan Josepha khan leilam pang a hlut na kha ti chia ta ni thein tu ni se ta na hen an beina sa khop maya chung ko ta kan nol na ton a chun Josepha hi anna berangem o ka ti a nu le pa in then ana a pa te zurui po na em maya fa kha ni po na ma se Josepha ve thung ka chu a u nau te in thurualin an hral ani chu to lai tong kam kan ma rejection a to kha awan chiang tak ti lum an tum zo ka ni ma sel pakhatin ti lum em lo wi khalang un tia an u nau pa nge me kha an hral ani chu bung ruang main nol na kha na sa em maya lu ni in khian na kha awan chim don chiang tak em te ro ti chuanin Potiphar ina mi na salin ava oma ti chuanin an rin oma thei to pan chua apu nu puyan mut pui du lo chungpo khanin malsom na kha dong chung re lo maya I zela latan phani chu rinom po he nge mo om si om le pathian tri po he nge mo malsom om le ti zo na po nei thei tak tur hani ni chu be na kha leilam panga chuna tok na sel tu gani ni ma sel ngai nom ka ti em chu chung te tanga nol na a na tho atanga thak niam na pai na chiat na har sana lo tok po ni se Bible ka den chuan Josepha nu na khan Genesis book som thum pakwa chak nia Josepha ne na chon lalpa renga ti khain zia gani asap tong chun the Lord was with Josepha ne na khan pathian kha om tat mai ni chu Josepha khan a tha lo enge ne Josepha khan avon reng mai chu pathian ne eng kar kha ti chedu lo ni chu engang har sana po tok se nol te be na te po tok se pathian ne eng kar kha ati that tat maya pathian ne khan an tang dun tat mai ni chu pathian ne an tang dun tat ani chuan
a to pa chu deng ma tak tak kha lo ti che thei mi lo maya ka soi re yang ti chu ka lau viwa zela an tan te khan atan pui te bula khan ilal no hlan tu bula te khan min khereng ro oi chu hun an tia khiat reng te khan be se ma chen an chua ka lal no hlan tu te khan an khereng to mia lo maya akum tel an thei hilani chu ni ma sel kha te ka tun lai ka thinlunga nung em mai chu lo khereng ta se chuan zela tangan chuak mut ta se josepha kha enge mo wani ta gang le ka ti beram veng tu bok ba kha wani lo mai thei ni ma sela an thei ngil te ka pathian le mu thi lo ni vek maya chi chuan farwal mu manga nei huna tak mai nan kha chuak ta an khiat chu huna cha to patun la ro pui tak kha ni ta thut mai ni chu pathian timing kha lo hak char chak zo ka ni chu ke ni chuan nga te lalpa hi mi na ti lo tin sak lo le ka di hi min van chan sakhar em nga te min khiat deng lo kan ti te hi hun thaber hi mi long ha sak zo ke lo ni ya josepha kha adu huna chun chuak chu ni se la tang khan eng ma ni lo mai the ni ni ma sela an nga an tur ram la dekha pathian hun ruat along hak zo khenia chu wang chon voinen kan soi du chu pathian in ka ri vong nung kat do pathian in ka ri vong nung kat ani chon eng man an ti che thei ngai lo wang che leilam panga chu i lu ni khian ate po hi alo che zawa i chung to zong zong ti che turin i chung ko emo i na tho na emo khereng turai be se chen an kheto lo che ani po in apoi lo ve pathian in ka ri a tha ani chuan pathian hun ruata a hun taka lalpana thei hin ngai lo chia malinom ti lo chia itan arwak mana cha la khoi chuak don che ni ti khathar le la voine hian i ril ru kha leilam panga da lo hin pathian lama da thar lein i hlut na poi leilam panga om lo pathian ai hlu ni ti khiala pathian ne in kar i vong nung a tha ani chuan i chung ten an support lo na che hi an ti che thei lo chia khotlang i dan tui pui lo na che hi an ti che thei lo chia i vela min an tui pui lo che mon soi pui lo che mo an khiat reng lo na che mo bi chia i ton na te do ta pu tu i ton na che har sana i ton te hi an ti che thei lo che kan soi non le te yang pathian in kar i vong nung ani chen eng man an ti che thei lo che i chung kun ten an ti che thei lo che i thian ten ti che thei lo che i vela tui pui tui nei lo na che hi an ti che thei lo che nang ma le nang ma chau in ti che theia zu pathian ne ding kar i ti chia ni chuan nang chu ek mani don lo pasel panen kar i vong nung ani ero chuan leilam panga pakhat ma din pui tu nei lo mala a to pa lalpa hian a khereng chenga ala chuak chenga i hnen a tiam kha ti lo tin sak don che ni ti khela voine hian pathian nei hlu ni pathian an chen kim ti thei ani malin om lo lalpa zo ki ni ma khoi zel don om pui zel don che kum sang ni som ni panga hian ti hi kan thil du cha chu ni kalome